Sui an chuan sheni te in nei ni ya a hak tur enin dora akala in thlakna ruma a omla chuan thinrim takin sheni chu dora a ron lut ve bok na thokhau bula sui an omna a zo hnuwa taile sut po chu en lem lovin sui an omna lampanin akal ve ngal avalu chuan thinrim in sum ti sha takin a in thlak ve sok soka sui anan atai thana mu chuan adu zonga mi ti in alo du pui me lo viawa sheni chuan adu zonga ni thu soya an kor hnung anin siam that pa chuan sheni chuan khang kum chung zong khan ka u nau pa ang chen ka ngai chin cheya eng tik lai pon katan ka hnungai ding reng chin ati chuan suian po chuan nang po ka hnung lama iding reng chin thawalom ti in alo changa sheni yan molvia wa min nga yem ni ti ya azole chuan enge shata ti ya bangbo mel taka alo zo chuan sheni chuan sui an no ban lai ya anem plate chu ale ka nga sui an melan dan po adang lam pha viaw sheni chuan khang kum chung zong khan voi khat lek po thudik mishil tumna inei chin toem ti ya thinrim taka zo chuan sui an chuan a chang law sheni yan min mule to ngai swang che ti pa akala tum chuan sui yanan potle tin itan veka ti sin kani ti ina shila sheni chuan itan zo kani ti ina mani masial midoi zep ti ina au khum chiama sui an chuan nor nok pa chuan suinon le turina shila sheni chuan min kal ti ro ti pa in alo nek pop suyan chuan an omdan siam that pa in sheni tai or chu ain me lo thu soin adang thlang turin a shila sheni chuan vatnek le atuma anin swal zui ngal chiama pon lama anin nur chwa chuan sui an chuan in beng dai turin sheni chu a shil mol mola sheni ero ala thinrimin ala chan mel viaw nula pakhat chuan effective deuin thla alo lak sak ve char bok an wedding planner lo lang chuan makron ti ve viaw ma se na thok nula ho bula chuan an ni pahni chu unaw ai po anin pona a thuk zok thu chu alo shil fia ve mul mula sheni chuan bakche da fu in sui anan apo na tai chu alo chep chata anin tha fel thei sham sheni chuan tu na chang chuan heng ta yang hi kan ni to thil sham takin min pot sang to ti in a chwa san weilei po in sui ana office sa athil lakte chu alo rem chhale mek sui ana lo lu chuan alo lom thiam viawa a mela mu chuan a chana lo zot vat sui anan anin topal na ti in alo changa weile in athil sha swal palte awanga a hau chiam kha ngai dam lo dil ve mol mol boka ma se sui an chuan in chenri a rota weile chuan ni khat sia kan la in ngai zonga ti in hnwal ngal hle jangan sheni nena sui anin amu du thuwa vashil chuan sheni yan amu pe lo thu lo soin lutlang tira piang chu anna achanga anban tur thu chu a shil ngal jangan inin swalem ni ti ya zo chuan sheni do theina tla chamviawin anin enshan to thu lo soi khum chiama jang po man mo takin atlan chuak ngal sheni office ka tur in siam lai chuan an kota sui an motor chunga thu a zu mu a phun no chungin janga kol jang ne na chuan in changa na a tho tur thu shilin a file poi mole lunch ken sak turin ati ngal jang in kong khar ron ki ka awa hon po chuan sheni chuan ama chawani le ni lo sui anan azuyem ti te chu ayan masa uluk viawa alu tir nu chuan jang chuan a thil ken pek fel pa in pona sui ana mu thu chu a shela sheni chuan thil ti sak tu rangin pa in a in chunga furniture ei tu le thomno te po sui an le sak le ti sak pyang ken chuak nga la pelet nga turin a shela jang chuan in ngai zong in ni lo hi thil pek in pek le tangai hleinem mi ui ko ma angai don che asin ti in a shela sheni chuan ka pian ti ra changin mi ui kom salom kani nilom ni alo ti chuan jang chuan sheni tang chuan te su I apartment a hian engma om to don lo sin ati a sheni chuan oi lo viawin engzan nge ka bat ati chuan jangan tam tham takani thu shilin sheni thinrim na beng dai chu atum viaw ma se sheni chuan lo pe tu chi ani mi tinge alam chang zonga I chong dai ti in lo haw le dai jang chulung oi lo ve dewin ho atum chu sheni yana zuya ma se jang chu dingin ata na har sat ve zia thu te shilin na tam taka tho angai thu le ani in changa na thok tura vil man reng lo thu soin ani nei na a hak tur le or tur doctor sui anin athan fel sak to thu chu a shil nga la sheni chuan enge lo than ve ngota ati chuan jangan
nupui nei il tum re ngem ti ya zo chuan tume ti in lo chang chu ve le jang chuan kongka hongin sui an chu alo ding reng to sheni yan hawa tum chuan sui an hnunga atlan chingal dai sui an chuan thil e tu em ti azota sheni chu akal taw ngal dai bok sui an chuan tai chu adanga siam tir le thu shilin I in nei na turania I du do iti thayania ti in a shilpa ngala sheni chuan ka du lo la le dro ti in alo changa sui an chuan ngai dam dilin ngai dam dil nan atlai to thu le apom lawani chuan adu apyang soya ati saktur thu a shil sheni chuan ngai dam min dil kha kamamu inisha emni ti in atan na sui an poimo zia le chan puya ngai pyanga alolan wachin thu te soyin ka una pa ang che in ka en che sin ma se nang chuan I thil ti so siam thatnan chau min manga alo ti chuan sui an chuan chutyang ringot ani lo sin ti in alo chang sheni yan ani chuan engtin nge ifi ang ti in azot ahnung lama chang chuan menghu yin ani nangma ve thung kha ti in sui an alo chan khal min hmanga inge min ru le ti du wang chau ti in sheni chu azota in chung balcony lo langin sheni chuan kanin nei ve chawa min chen theilawang ati chuan menghuin ati ra changin thudik shetaila kanei kher lawang che ti in alo chang sheni chuan thudik sha chuan min mangai don lo ti na emni menghui hun kal to the ngilin tun hun chau hi ngai hluwang alo ti ve a menghui chuan kanin mu masak ber khan ka maya sari mulawa indate puya min som chan chu ka foundation formula I du wangania anuwa min chi cha ema a chan chu ka maya ser omi shat wangani chuan hun thol ema wangin in chini du thui soili a chan chu I me chezun kha kanilawa I shat wangani ati chuan sheni chuan lo o ve zela menghu yin soizom le in anuwa in ngai zoni du le a chan chu I me chezon I mu theilo wangin ati chuan sheni chuan adiklo a chan chu kata mi poimo berini ti ka sha to wang thil dang zong a yin alo ti ve bok menghui chuan miss kar lo lan khan ati chang vekalom min ngai sak ang che in I ngai saka adu apyang iti tira adikem alo ti chuan sheni chuan o ti in alo chang le menghui bok chuan in nei iman mo chan po miss kar ni lawin I mizon lai ka ni ti ishat wangania ati le chuan sheni chuan a hmangai thu le a mai ser wanga ni lawa abula oma du wang ti in alo changa menghui chuan ni tin ka mai ser hi mutala engtin ngai ngayang khongai na mani in thiam lo na in sirna ti in inuna I thengil du em kha ni tin isha chhuak to zo kanga tuna changa kumsom liam le a chuan kanin hoto zok mai theya sin ti in a soya sheni chuan kanin holawang alo ti chuan menghui chuan keima zok hian ka soi theilawani ka thei top ka chua engma thlenglo anga om ka tuma thuruk anga von reng po ka du ma se engtik nia emo chuan ka hmanga in che hian min la kyan sananga ka horeng to nge yang che ti in let le a rot ngala sheni chuan akal liam chu a thlir zui wangwang ringot zanan mutna chuan menghui lu chu arun na le a sheni yan ngai to mel taka awa hnai po chuan menghui chuan alo hnar tlat to sheni jing thawin menghui zungbun do kana oma mu chuan la in menghui zong zuya menghui chauka lo oma wa mu chuan ahnung lama changin awakwa a menghui chuan alo nem son rang viawa anin endun ren ron nuwa sheni chuan fo mai awatuma menghui chuan voing zat nge hano ma a min khoi lo tura ka shil to che ti in lo vin viawa sheni chuan aril cham thule thile ei zowa hano mai tur thu a shila menghui chuan ama tan chau breakfast asyam thule adu ani chuan in siam cho ve mai turin a shil sheni chuan menghui che siam makti dewa en pa chuan zungbun chu dokana chuan na da a menghui chuan na an neya wanga office kalan ngai thu alo shila sheni yan kan iti mo ti ya lo zo chuan menghui chuan enge ni wak company tundin mun shwai thleng tu hi ke kani lawin tunge ni ang nge ni ya min pe chhoi du emni ti in zo zoma
sheni chuan adu lo thu le office a ashwai tur thu a shila menghui chuan ama kar a khal thei thu le kumsum thum panga kani to a ka khal thiami ring lo mo alo ti chuan sheni a chhong viau makti dewa menghui kumza ta zo chuan kumsum thum panga ani to thu lo soi heu mai a kum man mek zat a zo le chuan menghui chuan 2030 ani thu chu alo soya anin neya changa kumsoma liam to thu in lo chang sheni chuan calendar en pa in a intify tur thu a chuan lama dokana thosan calendar a thu ruk pa chuan janga kola niliam ta a ati dana wanga ngai dam dil pa chuan na a nei thu chu a shil nga la office a chuan jang chu chewat watin 2020 ani ti shan na tur chu ala bau zung zunga na thok ho thil omsia a shil pa bok office an kalpa chuan sheni chuan menghu yin a mai ser hlianan makeup a man to lo chan le abula omte tan she omanti lo theina tura jing tin a tho ma chante midang a ker chin dan te chu shilin a zo chuan huna nei lo thu le beauty camera a om to tho thu shilin a tha alak chop chu a mu wa midang in min ngai dan tur ka ngai poimo lo inat pha empty po ka ngai to pe ve lo min ti chaw zo ti in a kal san dai meeting an nei na a kumsom liam ta chunga ma an son lo zia soya menghu ye phun mek la yin jang lo lu chuan wedding planner lo thlen thu chu aron shila wedding planner lo lu chuan midang ho po chuan menghu yin a shathia mang ti hlawin an lo che thwai wedding planner po banga an lo dang betlat ma se menghu in file a keu chuan engi omzia a zot wat sheni chuan chuan lam lo sem watin ani nei na chu kumsom liam to ma se thakhat chau la in nei anga a in ngai thu le ani nei la ya man mo taka anti wang le in nei na mu mal po an nei lawa wanga a in sir thu te chuan lamin surprise a nei chu a shila na thok hawin chuan lam siam thiam ti ya an lo phur pui em la yin meng hui chu dingin surprise amamo lo thu le anin chen tur thu a shila sheni chuan ifyam thu ti ro kanin kana chaveka eng in chen na ngei soya alo ti chuan meng hui chuan I mu thei lawem ni I laka rin na ka hlau to alo ti a an pahni chawa anom dun nuwa chuan meng hui chuan in thiam lo du su sheni ka eng mai ba to hleinem ati chuan sheni chuan nang nen in chen ka du lo alo ti ve thunga meng hui chuan kanin kara mangai na umlo ti kan she ve ve a kanin nei na po ka mai serwang chawanya min nei chan po min ru le ti du wang chaw tia kan kal zel chuan kanin holen thei ma yang ati chuan sheni chuan ani lo thu le a mangai wanga nei ani thu chu a shila meng hui chuan engtin ngei fin fia theyang ti in a zot sheni chuan mun pakhata shwayin helai mun hi ila sha em kanin kis na ma saber iril ru min shil na mun kha ti ya zo chuan meng hui chuan helai muna hian kalungai changa piangin kakal chin tia lo chan chuan mun danga a shwai le a parka shwai le in dol mesin bula chuan adin puya meng hui ne na ila sherangem ti ya zo le chuan meng hui chuan ma se khang kum chung zong khan min laman sak ngai lo shim shim dol mesin i le topa ma se nang ma ngein ilaman ngai lo ti ya lo soi chuan sheni chuan man tumin a beile nga la ma se a hlo cham le an in kot lo lang le in meng hui chuan luggage nen taxi apan mek sheni lo thleng chop chil ve ngal chuan akal na tura zota meng hui chuan hotel a ti in lo changa sheni chuan phal lo viau ma se meng hui chuan ina kirli adu to lo thu asoya sheni ti ngai na shilo chuan hotel a ria tir phal lawin mun danga a shwai ta zoka sui an chen oma a ina khan a shwaya meng hui chuan in chhunga lu rwalin kongka a khar ngal sui an lo om ve chu sheni chuan mo pu ngalin sheni chuan tuna chuan meng hui ngai to na ka she thiam ve chan ti in meng hui laka om dan chu a laka sui an om dan nen a te khina sui an chuan arin le theinan enge ti tur a sha lo thu a shila sheni chuan angai lo tur thu in a change in chen na le kha sain tura anom chap lai chuan lo yar chuan bungro in sem chung changa zota an du lo ve ve thu le engma nga yan ti lo ve ve thu in an changa meng hu in ka sain thei to ngem ti ya zo chuan lo yar chuan pakha zo zo kin ril rulam har satna an nei ni chuan in chen na chu ala son ri thei thu le in ngai to ana hun an la nei thei thu a shil chuan meng hui chuan ding chungin
tunge stress disorder nei ati in alo zota sheni chuan amana nei thu in alo changa sheni yan anat na te shilfya pa chuan menghui a mangai za thu a shilpa a kumsom kanin nei to hnuwa po kamma a ilalai theiania tiang hi anwanga sin ati a menghui chuan ahmada hin nga tinge stress disorder nei ti min shilo alo ti chuan sheni chuan ti mangan che ka dulawa kanat na lo chwa chuan attack ka nei china chu inei ve ka hlawani ti in chwata chuan atlunga la a chante chuan lo boi pui watin an boi pui lai la chuan menghui mu lo lama a chante chu a siai zewa an hnung lama menghui lo chongin ka thiam lawani tun hun rei lo te liam ta chang khan in chen chung chang ka soi pui renga chu chuan anat na akai chwa ka ni hi tuna enge kan ti ta kang ati le chuan sheni chu ron thau chhuak watin enge thlenga ti in alem chan chu aron chhun zom ve le nga la lawyer chu enin tunge ti azot pa a lawyer pa chuan thata kalawin me sha tirin anin chen na chungchang boi pui tu ani thu chu alo soye sheni chuan in chen a thakha chau kan la in ne ya engwangin nge kanin chena nga ti in lem chu achang chhun zom ve zela menghui lo chong ve watin an kum man mek zat azot ve che a sheni chuan 2020 thakha chau kan la in ne ya enge kanin chen ngo tang ti in lawyer pa zok chu khoya tum ut uta menghui chuan lawyer pa bula chuan akal thei thu le local le angai ri lo thu chu a shil sheni chuan menghui min chi tum tak tak lo ti ro ti in a zota menghui chuan tum lowe kanin nei ve chawa engtin nge ka chen theyang che ti in lo chang sheni chuan akwa ve wat menghui bungra ne na ale le chuan sui an le we le te nan zui ho ve boka menghui bungro rem fel pa chuan an ina athil tar te chu angai angin ada let li a sheni alo ho chuan menghui chuan sheni nom ti thei dan tur ber le lom dan tur ang berin alo welcome a menghui in ahmangai thu a shil chuan sheni chuan avapan hnaya menghui chu ruma tlan lut le in reife awa omnu chuan athom no le makeup te awa thaka alo chwa le chuan menghui hlui zo kha a ang to empty in sheni chu ti lo matum ve viau sheni yan alo faknu chuan makeup ti re a muta hun thu chu a shil ruma alu san menghui chuan manager ju ne na an na tho 2030 project anga siam tura ati to chu 2020 anga thlak turin ati le a manager ju chuan anat na achangin a har chhuak le to emoti in a shele vek to emni ti in a zot menghui chuan sheni yan 2020 emoti in kanin ton tir lai angkha nan nga ya ati chuan manager ju chuan sheni yan stress disorder anei mo ti in lo zot le thu a menghui chuan sheni tho pui chaberin ya engtin ye stress disorder nei ti ishat lo ti in a zota manager ju chuan ingai to thuilu tu kani kha sheni nen engthil ma kan ti dun ngai hlei nem alo ti a menghui chuan tuna chuan kumsom liam ta a kan let le a in pahnia in ngai zon theina chance po a mai theia sin ti in manager ju chu a soi mu a manager ju chuan phur takin sheni lunch ei tura va pe a sheni chuan makalo ti zok lek lek a tiffin ken sak a hon chuan a tui hnai mel kher mai ma se sheni chuan menghu in a ken sak ve tur thu lo shilin alo hnara menghu e lo lu ve po chuan sheni chuan kal tlai ti thu le aril cham to thu chu alo soiwat menghu in kha khai ei du zo kem a tui mel zok da ya ti ya shil chuan sheni chuan menghui ken chu a du zok thu alo shile menghui in a tiffin ken saka hon ve chuan changkha a changa siam chu me hli rakenga manager ju in menghui chuan a shelo ani mo sheni an changkha ei lo ti I shelo em ni alo ti chuan sheni bok chuan menghui chau en pa chuan menghui ngai na zonga pyang chu a du ve zel tur thu alo soya an thom chu na thok ho pon lang theilawa changin an lo ngai thave vek sheni chopstick an pek ve ve chuan sheni chu menghui en pa in aka alo ang da ya manager ju po lung oi lo deuh chungin a tiffin chu ei ve ta ringot sheni yan menghui sanathi awa mu chuan mangai na ate khinin menghui bula chuan I thin lunga keima chak om ti na ti in noi sangin asoya menghui ro chuan angai theilo mel viau manager ju thau tau chunga office awa chwa chuan na thok ho po an lo om changa sap sap
meeting room an lu chuan wedding planner alo om ve va mu chuan sheni chuan kale ngal mai tumin a in hera ma seming hui chuan a kwai her le ngal vakal nain in nean cancel to a enge heta ala run ti ti in avazo du ser sera wedding planner chuan an pangpar cha to te man an la pek lo thu lo soi ve bok meng hui lokal nai ve le in sheni chuan jang ko ngalin an thu soi om sia hi ka shelawania in neina an chulim ni ti in a zol sai meng hui chu lo in rol ve vatin in nei an chulmo keima nge lo kalin kan soi dun vek to kha ti in sheni lam hoi chuan in nei that adul empty in a zota sheni chu alom viau wedding planner kal nu chuan sheni chuan min ne idu tak tak mo ti in a zot non le a meng hui chuan itan chuan engkim ka pe vekang che du dang ilana yem ti ya zo pa chuan sheni chuan adu dang soile atum chu doctor tao yin mit mengin alo khap wata sheni chuan a soi chhun zom tur ngai to pa chuan honeymoon mana du thu chu a soie meng hu yin hawa tum chuan a chan ten an lo dangwat honeymoon mani du mo ani chuan an ni po hi an lo kalve ang ti in a chan te chu a ko kwala sheni chuan alo du lo na sa meng hui chuan suyan kok pa chuan I una pa ni lo wem ni hei I assistant an ni ka chan te ti in a ko kwale zung zunga sui an nen inin ngei lo layan ya ikal du lo ti ro ti ya zo le chuan sheni chuan kal lo hlau ni om takin sui an chu awa ko nga sot sota anin kar a that jeng thu a soi ngal zwa zo a sui an po alo nui top ringot